Chibai ule. Vawiin hi July ninga 2022 thawhleh ni nia. Ngiaunglepin District lama sipai camp panga a rual a, KNU ten an lak vek thu hianin bul han tan tail a. Pago Region, Ngiaunglepin District, Mong Township Administration hnuaia awm Military Council sipai camp panga chu July ni hnih khan Karen National Liberation Army, KNLA, Brigade thumna leh tangrual pawl ten an lak thu KNU in thuchhuan siam a. Chu Mong Township chhung awm Chaungpia sipai camp, Aunglaung Saing sipai camp, Chuanpi Saih sipai camp, Kawpin sipai camp leh Chaungsuh sipai camp te chu June ni hnih zingdar li leh minute 45 vel khan KNLA lamin a ruala beiin an la thei a. Chu camp a awm sipai te chu hmun ram lak tum awm an nih thu leh mipui vei vak te tibuaia an check thin thu hriat a ni. Chaungpia sipai camp lakna ah inkahna ah lehlam lehlamah thi an awm nual a, Military Council lamah Battalion Commander telin an thi nual a, hriat chian tum mek a nih thu KNU lamin an sawi a. Aunglaung Saing sipai camp, Chunpin Saih sipai camp, Kawpin sipai camp leh Chaungsuh sipai camp te beihna ah erawh Military Council sipai tanpuitu mipui sipai pali an thi a. Midang chu mahni sahimna zawnga an tlanchhiat thu hriat a ni. Chung sipai camp te chu lak fel vek tawh niin silai pariat leh puak thei thil dang te hman a ni a, mahse tihchhiat vek tum laiin Military Council sipai lam jet fighter leh helicopter hmang an rawn kah vangin KNLA lamin an thianfai hman rih lova, chung indo thlawh theihna ten mipui lam tlanna hmunah tum nei taka kah zui avangin civil mi mi pali thiin hliam tuar pawn awm thu hriat a ni. Tun thlengin Military Council lamin Laipuiin khaw thenkhat a kah reng bakah force an lak luh belh leh avangin indona chu sosang thei dinhmunah la awm mek thu KNU lamin an sawi a ni. KNU Brigade 5 te beihna ah Military Council hnuaia BGF sipai pasarih an thi a, an motor hal sakin ralthuam an khawm. KNU Brigade 5 te control area, Myutro District, Kamamu atanga Kate tih lam pan Military Council hnuaia BGF Battalion 1013 na ten ralthuam supply tura motor an tlan lai chu July ni khat ni khan KNU Brigade ngana ten kawng lakah lo lam bunin an kap a. Chu motor a chuang BGF sipai pasarih te chu an vai an thih vek thu KNU Myutro News ten thuchhuan siam a. Chu BGF sipai tena motor an phurh ralthuam zawng zawng te chu an khawm vek thu leh BGF te chuanna motor chu KNLA Brigade ngana sipai ten an hal chhiat vek thu hriat a ni. Pale khawpuia Military Council sipai camp chu PDF tangrual pawlin an bei a, sipai officer ruang helicopter a phurh chhuah niin Chhang U leh Ayaro ah sipai pasarih an thi. Sagaing Region, Yinmapin District, Pale khawpuia inkhuar sipai ho camp chu June nili chhun dar 12 khan Pale tualchhung PDF tangrual pawlin an bei a, hun rei tak an inkhah thu hriat a ni. Chiatit Net Jaguar leader Ku Phuta chuan a beihna ah chuan Pale PDF tangrual pawl hrang hrang kan tel a, an ni lamah pawh July ni hnih a Kanchia inkan a thi sipai ruang helicopter an thiar chhuah rualin July nili zing lamah force an indah belh a, tun thlengin inkahna chu la chawl lo a ni tiin a sawi. Military Council sipai te leh Pale Township Local PDF te chu July ni hnih khan Kanchi khawbul an inkap a, Military Council sipai lamah sipai pasarih an thih bakah hliam an awm nual a, hliam tuar sipai officer pakhat chu Pale Civil Hospital a enkawl a nih laia thi vangin July nili khan helicopter in a ruang lak a ni. Chutiang bawkin Sagaing Region, Chang'u Township, Natyi kan khua leh Guepin To khaw inkar kawngah Military Council sipai te chu July nili zing lam khan bei an ni a, sipai pangan thih thu Chang'u Local Defence Force, CHU LDF, chuan thuchhuah an siam a. Chu inkahna chu Myaung Township TGR PDF te, Farmers Revolution Force, CHU pawl leh Mungyua Lining PDF pawlin an tanpui bawk thu hriat a ni. Chu bakah Sagaing Region, Ayaro Township, Ngwe Tuen khua inkulh Firfiak Military Council sipai te chu PDF tangrual pawlin July ni hnih zing dar nga vel khan an kap a, sipai pahnih an thih thu leh hliam an awm nual thu North Western Command Headquarters PDF pawlin thuchhuah an siam a. Chu inkahna ah chuan PDF tangrual pawl drone pakhat, fighter drone pakhat leh silai lian thenkhat chan a nih thu North Western Alliance PDF pawlin an sawi bawk a ni. Chhang U Township ah Military Council sipai kea patrolling nei te bomb a beih niin sipai panga an thi. Sagaing Region, Chhang U Township a kea kal sipai rual inzui te chu bomb a beih niin sipai panga an thih thu Chhang U Local Defence Force chuan July nili khan thuchhuan siam a. Chhang U khawchhak lam Nadi kan khua leh Guepinto khaw inkar kawng laka awm sipai thenkhat kir leh force 15 vel ke a kalte chu Chang U Local Defence Force, CHU LDF, ten July nili zing dar nga leh a chanve vel khan bomb an beih thu hriat a ni. Chu LDF pawl ami chuan Sipai uicho ho chu zan atangin Chang U leh Myun Myu inkar kawngpuiah an lo tawm reng a, zing lama inthen darh hnuah keini CHU LDF lamin bomb thlun zawm hmangin kan bei a, sipai uicho panga vel chu a hmun an thi nghal a, a hmun a awmte chanchin min rawn hriattir theih nghal avangin kan lawm hle a ni, tiin a sawi. Chutianga bomb tihpuah hnu chuan Military Council lam chuan CHU LDF pawlte awmna lam nia an rin hmunah silai an tawngpawng kah vak a, Mahse CHU LDF lam chu tumah hliam awm lovan tawlhsawn theih thu hriat a ni. Chu mission-ah chuan Myaung Township TGR PDF te, Farmers Revolution Force CHU leh Mungyua Lining pawl te an tel bawk a ni. Bilin Township-ah sipai motor pakhat landmine a beih niin Lieutenant Colonel telin sipai pakua an thi a, mi panga inhliam an tuar. Mon State, Bilin Township, Sinpintaya Gate piah Naungyo-ah Pago Region Chauhchi lam pan sipai motor 10 vel inzuite chu July ni thum chhun khan KNLA leh PDF tangkawp ten landmine in an lo bei a, motor pakhat chhe nghal vekin Lieutenant Colonel pakhat telin sipai pakua a hmun an thi nghal a, thi an thahnem avangin an panna tur lama kal chhunzawm thei lovin chei thu camp lamah sipai motor te hi an kal tih hriat a ni. KNLA leh PDF tangkawp te sawi dan chuan Bilin-ah vawiin chhun dar 12 vel khan Sinpintaya gate piah Naungyo-ah Uicho sipai motor pakhat kan bomb fuh a, motor chu a chhe nghal vek. Lieutenant Colonel telin sipai pakua an thi a, mi panga inhliamna tak an tuar. Anni pawh chuan thi vek a rinawm. Sipai pakua chu hmun an thi chiang a, motor chu a chhe sawm bung nuai mai. Hmalam pan theih tawh lovin chei thu kem lam an pan ta a ni, tiin a sawi. Wetlet Township-ah ralthuam inthlo vangin PDF mi 11 an thi. Sagaing Region, Wetlet Township, Min khua haltu Military Council Force 30 vel te chu Wild Snake Troops te telin PDF tangkawp ten an bei let a, mahse ralthuam inthlo vangin PDF mi 11 an thih thu leh Military Council sipai pahnih an thih thu Wild Snake Troops thupuangtuin a sawi. Firfiak sipai force 30 vela operation nei te hi Wild Snake Troops te, PDF Guerrilla Force te, LDF te leh Revolutionary Brother Force tangkawp ten siam chawp silai hmang an beih let thu hriat a ni. Wild Snake Troops pawl te sawi dan chuan tun tumah chuan thi leh hliam kan tam khawp mai. Kan hriat theih chinah PDF mi 11 an thi a, hliam tuar pawh thahnem tak an awm. Inkahna chu minute 40 vel chauh a ni. Minute 40 chhung kan inbeih a, ralthuam kan inthlauhna a lo lang a. Keini lamah chuan beih let ngei duhna rilru kan nei a, kan ngam bawk. Mihring chu kan indaih a, mahse ralthuam kan indaih lo avang leh kan inneih that hle avangin blind taka nunna hlan ang mai kan ni ta. Sipai uicho lamah kan hmuh theih chinah mi pahnih an thi ve, tiin a sawi. Firfiak sipai te hian ralthuam len leh te nasa taka an hman theih laiin PDF lamin siam chawp silai chauh hmanga an beih avangin thi leh hliam an tam phah tih hriat a ni. Welsnek Troops pawl thupuangtu sawi dan chuan, anni lam chuan ralthuam lian pawh thahnem tak an nei a, ralthuam an nei tha em a ni. Tin, an silai pawh tha tak a ni hlawm. Silai mu pawh an ngah a, an silai hman hi changkang tak a ni. Anni lam chuan mi pakhatin silai mu 10,000 vel an hmang thei hial ang. Chuvang chuan kan tan a harsa em a ni. Mahni khua an rawn hal takah chuan tuman kan tuar thei lo va, chuvanga beih let ngei ngei duh chu kan ni. Ruahmanna felfai tak nena bei chu kan ni a, mahse ralthuam inthlauhna in thu a rawn sawi takah chuan beih let duhna rilru engtiang pawhin nei mah ila, engtiang pawhin huaisen mah ila, kan nunna kan hlan a ni ringawt mai tiin a sawi ve bawk. Wetlet Township PDF te hian ulhbun silai za tak ngial pawh nei lovin firfiak sipai ten beih let avangin PDF nunna hlu tak an chan a, chuvang chuan ralthuam tanpuina an mamawh san em avangin mipuiten Wetlet Township PDF te theihtawpa tanpui hram hram turin an ngen a ni. Mindat Township chhungah Military Council ten jet fighter hmangin bomb an thlak a, civil mi pahnih an thi. Chin State, Mindat Township, Chhat khua leh Suntown khaw pahnih chu Military Council sipai ten jet fighter pahnih hmangin July ni hnih chawhma dar 11 pelh khan bomb thlakin an bei a, civil mi pahnih thiin hliam an awm thu hriat a ni. Military Council sipai ten jet fighter hmangin Chhat khua zirna in leh biakin compound ah bomb an thlak a, civil mi pahnih an thih thu CDF Mindat thupuangtu Kuyawmanan a sawi a, ani chuan Chhat khua leh Suntown khuaah bomb an thlak a. Tukin chawhma lam dar 11 pelh khan jet fighter rawng pawl pahnih chuan bomb a thlak a, chhat khua sikul a tla a, biakinn a tla bawk a. Sikul leh biakinn bula awm civil mi pahnih an thi a, pahnih an hliam na hle a, midang hliam pawh an awm tiin a sawi. Military Council sipai ten jet fighter hmang an beih hmain chu khaw chhungah chuan thlawk kualin a enkual hmasa phawt a, mipui chu tum nei ranin a bei a ni tiin CDF Mindat ten thuchhuan siam a, Inkah tawn awm lova chutianga zirna in leh biakinn chunga bawmthlak chu kan dem hle a ni tiin Salai Yomana chuan heti hian a sawi leh bawk a, mipui pawisawi lo te an bawm a, an bawmna hmun lah chu sikul leh biakinn bawm lohna tur zawk a ni a, mahse an thlak tho va, inkap pawn ni lova, ralthuam keng ho awmna pawh a ni lo. Ralthuam keng lo te leh inkahna hmun ni lova bawm an thlak bakah Biakinn leh sikul bawm chu a huat thla leh em a, keini chuan Military Council hi sawi ngaihna pawh awm tawh lo a ni tiin a sawi. Military Council sipai ten jet fighter atanga an bawm chhat khua leh Suntang khua chu Mindat khua atanga mel 40 vel a hla a ni a, khawchhung mite chu hlau leh thlabar takin ramhnuai lam an tlan lut tih hriat a ni. June 29 pawh khan Mindat khaw chhunga inkulh IB 274 Battalion sipai ten inkahna awm lovin Mindat khaw bula awm khua te chu laipuiin an kap a, kum 14 mi tleirawl a thih bakah June 60 pawh khan hmun tui khaw mi pathum te chu laipuia kahhlum an ni bawk. Russian pilot te nen inkawpan khalh Su-30 SME jet fighter tharin Karen State, Kachin State leh Chin State telin indona hmunah bomb an thlak a, Thailand rama khalh luttu pawh Russian pilot te niin Rakhine State-a indona ah pawh Russian pilot ten khalhin bomb an thlak thu Air Force lama miten Khettiat media an hrilh. Kumin March thla khan Russia siam jet fighter Su-30 SME paruk Hmuahbi Air Force ah a thleng tawh a. Russian pilot ten Myanmar pilot te nen inkawpin an zirtir pah a, chu bakah Russian pilot te ngei pawhin Karen State leh Chin State ah te bomb an thlak thu leh June 30 nia Thailand ram chhunga khalh luttu pawh Russian pilot te nih thu hriat a ni. Operation Split Fire te sawi danin Russian pilot te nena Myanmar ram chhunga an khalh jet fighter hi a vawi khatna a ni lova, Kum 2019, 2020 a Rakhine State an beih tum pawh khan Russian pilot ten Yak-130 jet fighter kha khalin bomb an thlak niin an sawi a. Russia siam Yak-130 jet fighter Myanmar rama thlen hmasak ber kum 2019, 2020 khan Rakhine State ah indona nasa tak a chhuak a. Chutih laia Rakhine State a Yak-130 jet fighter a bomb thlaktute kha Russian pilot te niin Arakan Army te awmna ah bomb a thlak a, tun tumah pawh hian Russia siam Su-30 SME jet fighter thar te hian tlangmi te awmna a bomb thlak nan a hman thu Air Force lam CDM officer te leh sipai zinga mi thenkhatin an din Operation Split Fire pawlin an puang chhuak a ni. Rakhine State an beih lai atang khan Yak-130 jet fighter thlen hlim a nih avangin Russian pilot ten khalin Myanmar pilot te nen an chuang dun a, tun tumah jet fighter thar nena bomb thlak tur pawh hian Russian pilot ten an khalhsak a la ngai a. Rakhine State ang chiah khan tun tumah pawh Russian pilot te leh Myanmar pilot te inkawpin an khalh ang tiin an sawi. Firfiak Military Council ten kum 2018 khan US dollar 204 a agreement siam an lei Russia siam Su-30 SME jet fighter paruk te hi Kum nga hnu, 2022 March thla khan Nepiro a thleng chauh a, min ang hle kaihhruai Firfiak Military Council-in Russia company Sukhoi siam Su-30 SME jet fighter thar pakhatah US dollar nuai 34 in paruk an lei a, a paruk man chu US dollar nuai 204 man a ni. He jet fighter tharah hian ralthuam leh rocket te mahni duhdan hawi zawngin a vuah theih tih hriat a ni. Copra operation atan NUG pay-in chiat nuai 46 chuang a tanpui. Karen State, Wo leh hmun, uk rih tha sipai camp lakna atan NUG pay atangin ni hnih chhunga lut chiat nuai 46 chuang chu Copra operation tana pek a nih thu NUG sorkar project Finance and Investment Minister Deputy Minister U Min Zia chuan a sawi a. NUG pay family in uk rih tha hneh theih nan Darkar 48 chhunga NUG Pay enchinna tanpuina a lo lut zawng zawng bat sing sarih sang ruk 231 chuang chu Copra operation atan July ni thum an pek thu NUG Pay hmangtute hnen atanga hriat tir a ni. June ni 26 atang khan Military Ukri tha sipai camp chu KNDO Special Commando Venom Operation Commander Saw Wen Mian-a leh. Copra Operation Commander Bu El Wesa te kaihhruaina hmanga beih a ni a, Ukrihṭha Military Base Camp, Myawaddy, Te Bo Bo leh Wole khawthar luhna, Mula I leh Sukali inkar kawng thuampui a dah. Sipai lama hmun pawimawh tak a ni a, chu inkahnaah chuan thi an awm nual a, Military Council lamin jet fighter hmanga bomb leh silai an beih vak avangin tualchhung mi tam tak chu Thailand ram lama an tlanchhia a ni. Thantlang khawpui din that leh tuma sawitu Military Council bumna laka fimkhur turin ICNCC in thuchhuah siam. Thuneihna latu Military Council sipai pawlin a khawpum deuh thuan hal chhiat, Chin State, Thantlang khawpui din that leh tuma sawitu Military Council bumna laka fimkhur hle turin Interim Chin National Consultative Council, ICNCC, chuan a sawi a. Sipai thuneihna paihthlak, Federal Democracy tundin, Politics a intluktlanna leh Mahni rorel theihna Chin State din tuma indona muala bei a nih laia Thantlang khawpui siam that lehna, din thar lehna tih thupui hmanga Military Council bumna chu fimkhur hle ngaih thu July ni thum khan ICNCC chuan thuchhuah a siam a. Military Council ruat Chin State sorkar kaihhruaina in Thantlang khawpui din thar lehna leh sak that lehna chungchang sawihona meeting chu June ni 30 khan Hakha khawpuiah nei a ni. Chu meeting ah chuan Military Council ruat Chin State Chief Minister U Ngun San Aung-a North West Command Headquarters Deputy Regional Commander Major General Myo Htut Hlei-a, Thantlang Township-a Pastor Doctor Ral Uka, Thantlang Upa Pu Ngun Ngun Rama, Pu Ram Khara leh Pu Lawm Bika te telin Thantlang khaw din that lehna chungchang an sawi ho a. ICNN thuchhuah chuan Thantlang khawpui din that lehna leh sak that lehna ah chuan Transitional Justice a tel ngei ngei a ngai a. Chu inthlak danglamna tura dikna zawn chhuahna hna chu Military Council in anmahni do daltu mipuite chu force tam zawk hmana beih lai hi chuan thil thei a ni lo tin an tarlang a ni. Chu bakah Thantlang khawpui din thatna leh sak that lehna kawngah Tualchhung mipui rorel pawl te, mipui venghumtu pawl telin ram chhung leh pawna awm Thantlang khawpui mite, township chhung awm zawng zawng te tela thawh ho tur a nih thu ICNNC chuan a tarlang bawk a. Tunah chuan Thantlang khawpui chhungah Military Council sipai te leh tualchhung mipui venghumtu pawl te inkhuarin englai pawh inkap reng thei dinhmun an awm reng a, chuvang chuan mipui lamin Thantlang khawpui chhunga luh awm leh tumna ang chi chu Thil ni thei lo leh himna awm lo a nih hrechiang turin ICNNC chuan a hriattir a. Chutiang bawkin CDF Thantlang sipaite pawn Military Council in Thantlang khawpui din thar leh sak thatna chungchanga an hmalakna zawng zawng an pawm loh vek thu July ni hnih khan an puang chhuak a. Thantlang khawchhunga inkulh Military Council sipaite nuai bo vek an nih hma emaw dinhmun him tawk an awm thu thuchhuah siam hma emaw a Thantlang khawpui chhunga lut a awm leh siam that leh hna thaw a nih dawn loh thu CDF Thantlang chuan thuchhuah an siam a ni. Chena in sanghnih chuang awmna leh mipui singkhat vel khawsakna Thantlang khawpui chu Military Council pawlin kum 2021 September thla atanga 2022 June thla thleng khan a tlem berah vawi 35 a hal tawh a, biakin 12 telin chenna in 1005 vel a kang chhe vek tawh a. Thantlang khawpui mi zawng zawng te chu ramri leh Mizoram state lamah an ral tlan mek a ni. Falam Township chhungah Military Council sipai ten rualban lo mi pahnih an that. Kalemyo leh Falam inkar motor kawngpui kama Varlung khua awm kum 63 mi rualban lo hmeichhia Bengngawng Pi Tial Kapi chu June ni 30 khan silaiin an kap hlum a, July ni thumah khaw mipui ten a ruang an hmuh thu hriat a ni. June ni 30 khan sipai motor 20 chuang inzui te chu Varlung khaw bul an riak a, Falam lam pan an chhuah leh hnuah silai kahhlum Pi Tial Kapi ruang chu khaw pawn hmun pakhatah hmuh a nih thu tualchhung miten an sawi a. July ni hniah pawh khan Falam Township, Lianzawl hmuna taksa chanve hnuai lam zeng mipa Vum Lianthanga chu Military Council sipai ten kut hnung khir a hnuk chhuakin an thah zui thu hriat a ni. Falam Township chhunga thalai pahnih chu bike khalh laiin rah puah bawm an chil a, pakhat thiin pakhat zawk a hliam thu hriat a ni. Kalemyo leh Falam inkar kawng Varlung khua Salai Vanlian Uka leh Salai Peter Damlian Sanga te pahnih chu June ni 30 chawhma lam khan Zawngling khaw lamah an kal a, kalkawngah rah puah bawm landmine an chil fu vangin kum 22 mi Salai Peter Damlian chunga chu a hmunah a thi nghal a. Pakhat zawk erawh a hliam thu tualchhung miten an sawi. Tualchhung mi pakhat chuan Kale atangin sipai motor 23 Falam lam an kal thu hriain khaw mite chu hlauvin an tlan chhi a. Anni pahnih chu khawnai vaia an thiante hnenah kan han leng ange tiin an chhuak a. Rei vak lovah vawmpuak ri hriat a ni a, rin ang ngeiin an che sual ta a ni, tiin a sawi. Military Council sipai te June ni 27 khan Kalemyo atanga Chin State lama an kal avangin CNO leh CNDF pawl chuan mipuite chu Kale leh Falam kawnga kal lo turin hriattirna a lo chhuah tawh a. Sipai motor 20 chunga kal Military Council sipai te chu Varlung khaw thlen hma Zaukau khuaah motor dahin Ralmawi tlangah ke an chhoh thu hriat a ni a. Chutianga hriattirna chhuah a nih lai chuan chung tleirawl mipa pahnihte chu leng chhuakin bomb phum rap puak palhin an thihpui ta a ni. China in eptu lam nena inbe turin Military Council a ngen. China Foreign Minister Wan Yi-a chuan Military Council chu eptu pawl nena tunlai Myanmar politics chungchanga inbiakna nei turin Bagan-a a vawi sarihna Mekong Lansang Cooperation Foreign Minister Meeting June nilia neia a ngen thu hriat a ni. China Foreign Minister chuan China ram chuan Myanmar ram chhunga inkaihhnawihna nei zawng zawng te nen awmze neia inbiakna nei se tih a duh rualin politics lamah pawh thawk ho thei turin a duhsak bawk a ni tiin a sawi a. China Embassy lam chuan Foreign Minister Wan Yi-a'n Myanmar ram chhung thuneihna chu mipui hnena hlan let leh turin Military Council a nawr a, chutih rualin China leh Asian pawl ten Myanmar ram chhung politics-ah inremna awm theih nan englai pawh a thawk hovin Myanmar ram chhung hmasawnna thlen tir a beisei thu leh ram chhunga pawl hrang hrang ten politics leh mipuite hmakhua ngaia a taka inhriatthiamna kawng hrang hrangah a awm tawka inphunna te ngaihtuah inremna thlen zawnga hma la zel tur a ngenna siam thu a tarlang a. China Foreign Minister chuan Asian kalphung midang ram chhung buaina inrawlh loh Inbiakna policy leh kalphung dangte nghet taka chhawm zelin tibuaitute hnawla dawhthei taka inbiakna hmanga Asian Consensus panga te chu a taka chantirin Asian inlungrualna vawng chhunzawm zel tura a beisei thu pawh a sawi bawk a. China Foreign Minister Wan Yi-a pawl te chu Mekong Lanshan Cooperation Foreign Minister Meeting-a a vawi sarihna hmang turin Myanmar rama hmanlai patein lem pagoda tamna ber hmun lai Bagan khuaah June ni hnih khan an thleng fel tawh a ni. Khetten Media in nimin piah July ni thuma sipai thi zat leh pdf thi zat report a lak khawm danin Pago Region, Chauhchi Township ah sipai palian thi a, Sagaing Region, Myaung Township ah sipai palian thi, Sagaing Region, Wetlet Township ah sipai pahnih thi in pdf mi 11 an thi a, Mon State, Bilin Township ah sipai pakua an thi. Heti hian Military Council sipai 19 an thi a, pdf mi 11 an thi a ni. Khetten Media in nimin July nili a sipai thi zat leh pdf thi zat report a lak khawm danin Sagaing Region, Ye U Township ah sipai pahnih an thi a, Magwe Region, Pakhohku Township ah sipai pahnih an thi. Sagaing Region, Ayaro Township ah sipai pahnih an thi a, Sagaing Region, Wetlet Township ah sipai pali an thi. KNU Brigade ngana ah pdf mi pathum an thi a, Sagaing Region, Chang U Township ah sipai panga an thi. Mandalay Region, Minchian Township ah sipai pali an thi bawk a. Heti hian nimin July nilia sipai thi zat leh pdf thi zat Khetten Media in report a lak khawm danin Military Council sipai 19 an thi a, pdf mi pathum an thi bawk a ni. Khati zawng kha vawiina chanchin thar kan ngaihthlak theih te chu ni e.